Hrangtlinga then 28na. Hrangtlinga chuan Zalhranga nghawnga chema a chuk tuhna chu la sawnin muangchangin a ding a. Zalhranga fapa Zalthanga lamah chuan a phei a, a hmaah tak thu hniamin, Zalthang, chem hman i thiam hle mai, tu nge zirtir che? a han ti a. Zalthanga chuan Hrangtlinga chu chiang zeta en kalin, Ku Hrangtling, ka thianpa kha misualin a lu an laksak asin, ka u Thanchhingi pawh an ti hlum a, phuba la rawh aw, a ti reuh a. Hrangtlinga chuan a lo kuah vat a, Zalthang, phuba ka lak theihna turin tute nge i thianpa leh Thanchhingi te chu tihlum min hrilh thei angem? Mi engzat nge an nih? tiin a zawt leh a. Zalthanga te reuh chuan mi pathum an nih thu leh an pian hmang a sawi chuan Vahai pasal tha pahnihte leh an val upa hmel chiah chiah kha a ni ta tlat mai. Hrangtlinga chu a ngawi vang vang a, thil awm dan chu a buai nuaih tih a hrethiam ve ta. Zalhranga bulah chuan kal hnaiin, Pasal tha Zalhrang, Ka rinhlelh avang che khan mi han hrethiam hram ang che aw, thil ka ngaihtuah chiang lo a ni, a tih chuan Zalhranga chuan, Ni lo ve, khang te kha chu a thleng ngei dawn tih ka hria alawm, ka ring dik zel e, he lamah mi rawn zawn ka ring ang bawkin a lo ti mai a. Hrangtlinga chuan, Engtin nge he lamah ka zawn che i rin reng reng ni? a han ti leh a. Vahai ram valh chhunga ka awm lo tih an hriat hun chuan Hriangtlang khaw rama min zawn ka ring a, nang chuan helai vela ka kal i ring dawn a, a lo ti mai a. Sawi zawm lehin, Hrangtling, ruahmanna tha te kan siam a ngai a ni. Engtin nge Thanchhingi phuba kan lak thei ang? a ti zawi sap a. Hrangtlinga pawn a ngaihna hre lo hle a. Chutih lai chuan Tleipuiin tuk thuan ei a peih thu rawn sawiin Hrangtlinga pawn a ei ve nghal a. Tuk thuan ei khamah chuan Vaibela vaihlo zu khaw vut vutin ruahmanna siam dan tur chu an ngaihtuah leh vang vang a. Hrangtlinga chuan, Pasal tha Zalhrang, thil ka sawi anga a dik hlel deuh emaw, pawmna awm deuh a lo awm a nih chuan min lo hrilh rawh aw tiin Zalthanga te thian dunin Thanchhingi te an hmuh atanga Zalthangan a pa pun dan te, Vahai pasal tha te chet dan leh Sam tawk phir an ei dan te Zeldina chhui dawnin a ngaihdan a sawi ta zar zar a, a sawi zawh chuan Zalhranga chuan Hrangtling engtin nge i ngaihtuah chhuah theih zawk a mak hle mai. I ngaihdan kha thil thlen dan a nih ka ring e. Marawh chu engtin nge Lalsai Ngura rilru kan hmin theih ang? Kan thusawi a awi duh dawn em ni? a lo ti a. Hrangtlinga chuan a awi tawp lovang. Marawh chu Vahai khuaah kan hruai anga a mit ngeiin hmu rawh se. Thanchhingi lu pawh chutah chuan a awm ka ring a ni, a han ti leh a. Zalhranga vek chuan Hrangtling Kha chu a chiang lo tlat mai. Vahai khua Thanchhingi lu a awm ngei tih engtin nge kan hriat ang? Rin thu ah pawh rin tlak deuh kan mamawh a ni, a ti leh hram a. Hrangtlinga chuan, Ka rin thu a ni nain a rin tlak ang, tiin a rin dan chu a ruahmanna te nen a hrilh ta vek a. Hrangtlinga ruahman angin Zalhranga nen Vahai khaw lam panin an kal ta nal nal a. Tin, kawng laka mi an tawh thut chuan Zalhranga tan a tha dawn lo va. Chu chauh ni lovin Zalhranga leh Hrangtlinga te an thu rual tih Lalin a hriat phei chuan Hrangtlinga tan pawn a tha dawn lo hle a ni. An thil tih tum pawh an ti thei dawn lo tih hriain an fimkhur hle mai. Mi an tawh reng rengin Zalhranga chu a biru zel a, tin, Hrangtlinga'n hmanhmawha khua let turin a ti vek bawk a. Khaw lungdawh an thlen chuan Zalhranga chu Vahai khaw lamah a kal nghal nal nal a, Hrangtlinga erawh Lal in a pan thung a. Tlangval a tirh ten Thanchhingi lu an hmuh loh thu leh Naupang lu erawh an hmuh thu an lo hrilh chuan a ngaihtuah nasa kher mai. Hrangthanhnuni a tlawh zawk a, Lal in lam a pan leh nghal a. Lal leh upa ten Hrangtling hmel an hmuh chuan Lal tuala rawn chhuk thlain an lo hmuak vat a. Lal Saingura chuan, Hrangtling, Zalhranga chu i hmu em? Ka fanu Thanchhingi lu ka duh a lo ti sawk sawk a. Lalfing leh rorel thiam zet Lalsaingura chuan rilru bul bal a nei ta lo tih Hrangtlinga'n a hria chuan a thinrimna leh phubala a chakna chu a zual sauh a. Lalpa, ka la hmu lo nain a awmna awm vel ka hre thei tawh a, tin, thil awm dan hi a inthlak thut mai thei bawk a ni. Eng pawh ni se, mi lo nghak hram hram ula, Kan Lalpa ber heti a nih bawk sia chuan upa pahnihin Vahai khua mi zui thei ula ka ti hle mai, a tih zawm zat a. Lalsaingur chuan, Hrangtling, Vahai khuaah chuan Zalthanga a awm em ni? Ni e, ka pasal tha thu ang chuan upa pahnih khan han zui teh u. Hrangtling, i kutah engkim a awm e. Ka fanu phuba mi laksak ngei ngei ang che aw, tin, a lu pawh mi rawn hawn dawn nia, a ti ve ta a. Hrangtlinga chu upa pahnihin an zui a, khuaah tlangval awm zawng zawng a hruai a, Vahai khawpan an tum leh ta a. An kal hmain Hrangthanhnuni a va tlawh kawi leh zawk a, tunah chuan that lam pan tawhin a muhil sek sek a. Hrangtlinga chuan tlangval 20 rual a ko a, Hrangthanhnuni hi engkim hretu a ni a, a harh chhuah hun hunah thudik a sawi vek thei dawn a ni. Mahse, thil sual titu hian Hrangthanhnuni ka hup tumin a rawn bei lovang tih a sawi theih hauh lo a, chuvangin uluk leh fimkhur takin in lo veng dawn nia. Ka rawn kir leh hma chu kan khawmi tih loh Mikhual tlawh pawh tir loh tur a ni ang, a ti dap dap a. Chutih lai chuan lungdawha hla do chham thawm leh tlangtlir thawm an hre ta phut mai. Hrangtlinga chuan Sairam chhuak ho an rawn thleng tih a hre thiam mai a. Mahse, chutianga an rawn thleng hma ve ta mai chu mak a ti ve deuh a ni. Lalsaingura'n thu neihna a pe ta bawk a, tlangvalte chuan Hrangtlinga thu ngaichangin pawnah an nghak thap a, tin, Lal fanu Thanchhingi an sun em avangin khawmite pawn an pasal tha te Sairam chhuak chu hmuah tum pawh an awm lo a ni. Hrangtlinga'n tlangval 50 tirin a hmuah tir ta a. Sairam chhuak ten khu an ruh an luah a, thil awm dan an hriat chuan an thinrim kher mai. Hachang an thial bap bap a, Lal ina chuang kai ngun leh Lal fanu pawhina a ngainat em em, farnu ang maia entu pasal tha Aibawka chuan, Aw, a va pawi tak em! Thanchhing, hetiang tur tih hria ila maw? Sai pum hnih ai pawn kan thlang zawk che sin ni. Theih ni se, hun kal tawh ko kir ka va chak tak em! Khua vang te voh bik, khaw sarih thang chhuak Thanchhing, i thihna a inhnam hnawih zawng zawng te chu an lu ka la vek ang, a va pawi tak em aw! I u hian ka venghim zo lo che a, ka Thanchhing tiin Hriangtlang khaw in zali awmna a an pasal tha chhuan vawr leh an chung en ber Aibawka chu Laltuala ṭingṭhiin a ṭap ta hawm hawm a. Hriangtlang val rual Sairam chhuak te rawn haw ni meuh chu mittui far lo an awm lo a ni ber e. Nu ho an ṭap ri hawm hawm a, nula te an inhnit feih feih bawk a. Naupang ten mittui tling piauvin an nu leh pa an unau te an thlir a, mipa in mittui an khap per sak sak thung a. Hrangtlinga pawh Laltualah pheiin Val upa Maukhela nen an titi malh malh a, nakinah chuan Val upa Maukhela chu Lal Leikapuia a ding vang a. Hriangtlang khawval rual teh u, zah ngaihna nei hauh lova nun rawng taka kan Lal fanu Thanchhingi chunga kut thlaktu chunga phuba i la ang u le. Tunah hian Vahai khaw lam panin Kan chhuak phawt dawn a ni, a han ti cheng chhuai a. Valrulte chu an haw haw ta ruih ruih a. Chutia Vahai khaw lam pana kal chhuah an tum lai tak chuan silai puak ri thang hi an hre ta a. Vawi khat dang a ri leh chiah chu Hrangthanhnuni te ina awm ho an tlan darh nghal hak a. Hrangtlinga'n a veng tura tlangval 20 a awm tir te erawh inchhungah an tlan lut nghal huk thung a. Pasaltha te pawh tlan nghal vatin silai rikna lam chu an pan nghal bawk a. Mahse, silai an rawn kahna chu a hlat tham deuh bawk em avangin silai mu chuan in bang a deng pawp hawk chauh a ni. Valrual te chuan silai rawn kap tute awmna lamah chuan tlan huk hi an han tum a, Hrangtlinga'n ko let leh vekin Pasaltha Chalbuanga hovin tlangval 50 in an hnu chhuiin um zui rawh se. Tin, tlangval 50 dangin khua hual chhuakin ral veng bawk rawh u. Hrangthan hnuni hi kan chan leh a nih chuan thu dik hriat chhuah a har tawh dawn a ni. Tin, midang zawng chu Vahai khaw lam kan pan ang, a han ti tuar a. Hrangtlinga sawi ang chuan mahni awmna tur theuhah an tlan nghal sang sang a. Midang zawng chu upa pahnihte nen Vahai khaw lam an pan ta a. Lungdawh an pel atanga thui vak loah Vahai tlangval pahnih kawng tuma let reng hi an hmu a, an han en chiang a, an thihna pawh a la rei lutuk lo tih a hriatthiam nghal mai a. A zawnna tur siamin tlangval ten an zawn a, Vahai khaw lam pan chuan an inchhir chhuak leh ta a. Pahmai zanriah bawl hun hma deuhin Vahai khua chu an thleng ta a. Lalsanghleia leh a thurualpuite chuan an tlangval tirhte thu bawh zuia rawn kal an nih an ring ngawt a, mahse, an tlangval tirhte ruang an hmuh chuan a ngaihna hre lo takin an en reng a. Chutia hriang tlangval rual mi 250 rual rawn thawk chhuak te leh a hmuna awmsa 50 te nen mi 300 zet Laltuala an ding tlir hmur mai chu Vahai khaw tlangval mi 150 chuang hret te tan chuan a phur awm lo ve khawp ang le. Valupa Maukhele leh Hrangtlinga te, Pasaltha Aibawka te an rawn kal hnai a. Valupa Maukhela chuan, Lalsanghle, in khaw tlangval te pahnih hi kan khaw ram valh chinah kan chhar a, enge thil awmzia ni ang le? a han ti a. Lalsanghleia chuan, A ni maw? Varṭianah daih tawh khan thu rawn thlen tura kan tir te an ni e. Zal hranga thil tih a ni ngat ang le. Kan thu ken tir avanga rawn kalah kan lo ngai cheu a, tiin zawhna mitmengin a en kual dan dan a. Hrangtlinga a rawn chhuak leh a, Lalsanghlei, Hriangtlang pasalṭha te zinga pasalṭha zal hranga chauh a awm laia chet in lo thaw leh in duh ang taka in che thei kha lawm hle la, tunah erawh kan chet ve hun a thleng ta. Kan Lal fanu Thanchhingi phuba la tura rawn kal kan ni e, a tih chuan Lalsanghleia chu a meng bial kawk kawk a. Mahse, insiam rem leh vatin Hrangtling, in Lal Saingura nen kan sawi tawh a, a hmuh lai ngeiin thil sual titu in pasal tha zal hranga pawh a tlan chhia nih kha. A engatia a tuna taka rawn thar thaw leh nge in nih? In Lal fanu thihnaah hian keini khua chu kan fihlim e, a ti dap dap a. Hrangtlinga chuan, Fihlim angin in lang zawk alawm. Mahse, in fihlim lo a ni mai lova, nangma ruahmanna vek zawk a ni, a ti ta mai a. Lalsanghleia chuan, Naupang, i tawng chal tlai hle mai, a ti vin thak a. An val upa pawn, Naua, i tawngkam kha fimkhur deuh teh. A lu nunga tam zawk ni mah ula, kan hlau hlek lo cheu a nia, a lo ti ve bawk a. Tin, a pasal tha pahnihte pawn Lalsanghleia chu rawn hnaih vatin a thla vang hauh an ti na ve kher mai. Hriangtlang khua awm ta Lalfapa pawn Hrangtling thu dik a nih chuan an chungah eng pawh ti la a pawi ka ti hlek lo. Mahse, rin thu mai mai a nih erawh chuan ka pa a nihna bo chuang hlek lo a nia a lo ti ve bawk a. Hrangtlinga chu Lalsanghleia hmaah dingin, Lalsanghlei, i ruahmanna fing zet hi hmakhalhtu che kan awm ta tlat mai. I pasal tha ten kan Lal fanu an beih hnua sam tawk phir in ai te kha ruahmanna tha tak a ni. Mahse, in rawt tlai deuh a ni tiraw. a han ti leh ta a. Lalsanghleia chuan, Hriang tlangval rual te leh pasal tha te u, in pasal tha tuai tir hian a rin hmang a sawi vel mai mai a ni. Keini khaw hnih te hi khaw thenawm unau kan ni a, intichhe tur kan ni lo ve, a han ti lung lung a. Valupa Maukhela lo tawng ve in, Lalsanghlei, kan mang an laia min pui duh loh tu Lalsanghleia khua hi kan unaute in ni lo ve, a lo ti chang khawlh a. Vahai khaw pasal tha leh Valupa te chu an inring ve ta kher mai. Valupa chuan, Hrangtling, in lal fanu lu la tu ka nihna chu han sawi teh le, rin thu mai ni lo, thu dik ngei sawi tur a ni ang. Khami ni khan keini Vahai khua te chuan sam tawk phir aiin awmni khamin kan ri hut hut asin, a ti ve ta a. Hriangtlang lal upa te pawn, Ni e, Hrangtling, a hma khan kan lal hovin kan lo sawi viau tawh a, dawta inpuh ngawt chu a dik dawn lo hle a ni. Chuvangin thu dik leh rintlak i hria nih chuan han sawi la, a ni loh chuan kan haw nghal ang, an lo ti ve bawk a. Hrangtlinga chu mahni inring tawk zet hian Laltualah chuan a vei thauh thauh a. Thu dik nge ka sawi dawn e. Lo nghak ula lo ngaithla tawp mai rawh u. Khaile, Lalsanghlei, i lal in teng hneng zetah sawn tute nge la awm? Rawn ko chhuak vek la, thu zawh ve ka duh e. Inti thu nei zet hian a han ti a. Lalsanghleia chuan, Hrangtling, nang pasal tha tuai tir hian i ti mah mah a ni lo maw? Naupang mai i la nih hi, tiin Chal delh taka nam nul hi a han tum a, Hrangtling erawh a lo diau lo nasa mai. Lalsanghlei, Hriangtlang khua in zali chuang, mipa ral kai thei mi zali chuang awmna, Lalsainguran a fanu chunga kut thlaktu zawnna leh phuba lakna a a khaipa leh thutawp siam thei tura a tih ka ni a. Tunah hian i khua Vahaia ka naute mi 300 tha zet an awm a. In kawng ruk atangin mi 50 chuang an rawn kal leh mek bawk tih hrih hria em? Ka sawi anga i awm lo anih chuan Lal fanu phuba lak nan i khua hal alh vut vut hi ka hreh hlek lo ania, a ti ta chher chher mai le. Lalsanghleia chu Hriangtlang upa pahnihte lamah chuan a va hawi phei a, an ni lah chuan a dik a ni. Hrangtlinga hi kan Lal Sainguran Thu neihna tawp a pe a ni. Keini hi zawng a thu hriatpui tur chauha lo kal kan ni e. An lo tih takah chuan Hrangtlinga chu a hma ang ngawt chuan a hmachhawn ngam ta bik lo va. Lal inchhunga awm zawng zawng te chu tlang au pan a va koh chhuak a, Laltualah chuan an ding tlar thap a. Hrangtlinga chuan sam chawk an ai nia thil thleng a zawt vek a. Nikinah chuan Vahai khawval upa chuan Hrangtling a tawk ta viau e. Enge i hriat chu sawi mai rawh a lo ti vin ta thak mai. Hrangtlinga chu a tlan nghal zawk a. Val upa nghawngah tak chuan a rek chatin nang miten awmpa thil tih vek hi ni. Lalsanghleia ruahmanna emaw ka lo ti kha ka ti sual a ni tiin leiah a keuh dawp a. Hriang tlangval rual mi 300 chuang Silai hung far te avang chuan Vahai val rual te lah chu an che ngam der bawk si lo va. Hrangtlinga bawk chuan, Aw le, thu dik ka sawi tawng e. Hriang tlangval rual te leh Vahai khaw mipui te u, thil awm dan chu hetiang hi ni e. Vahai khaw mipui hriat theuh angin tunlaiah hian in lal aiin in val upa hian thu a nei zawk a, in hlauhtlawn vek bawk a nih kha. A remruat na vekin Kan lal fanu Thanchhingi pawh an bei a ni, a han ti dap dap a. Valupa chuan, Kan ti ni lo, khami ni khan khuaah kan awm, sam tawk phir kan ai kan tih kan tih chu a lo ti vin tuar a. Hrangtlinga chuan, Ni e, sam tawk phir chu in ai ngei alawm, mahse chet in thaw vek hnuah chauh a ni. Varṭianah kan khua Hriangtlang lam panin in rawn kal a, Beih bik tur pawh in ruahman hran lo va, mahse, Lal fanu te thian dun kher in tawng ta si a, chu a chhapah pasal tha zal hranga te pa fa in an lo hmu leh kher bawk si cheu nen, in mang angin thup nan hmanhmawh taka khua a haw in Lalsanghleia sam ṭawk phir in ai ta a nih kha. Lalnu, sam ṭawk phir in ai ni khan zan lamah emaw, zingah emaw tum lawkna nei an ni em? An tih zawm zat a, Lalnu chuan hnuai lam bih ngarin a dik alawm. Tum lawk nei lovin an ti thut a ni, a lo ti mai a. Hrangtlinga chuan sawi zawm lehin, Kan lal Saingura hnenah pawh in sam ṭawk ai chu chhuan lamah in hmang a, mahse, chet in thawh fel vek hnu, nia van laizawl hnua ti ṭan chauh in ni, a tih chuan Valupa chu lo ṭawng leh vatin, Hrangtling, i dawt sawi kha hmansan teh, in nghirngho na hun a nih loh hi, a ti a. Rangtlinga chuan, Chu, i duh tawka i chet hnuah in nghirngho i ngam leh si na nge? Cho zet hian a ti let sak a. Valupa chu inring rana dingin, A nih leh le, i thusawi chu fiahna i la nei lo. Nia van laizawl hnua ti tan chauh pawh ni ila, Lal fanu kut thlaktu kan ni leh nih loh finfiahna tur i nei lo. Keini chuan maw, sam ṭawk phir kan ai asin. Hetianga at so mai mai loh hian zal hranga i zawng zawk ang u, a ti leh ta a. Chutih lai chuan Hriangtlang tlangval sawmnga rual hi kawng ruk atangin an rawn chhuak sap sap a. Hrangtlenga chuan finfiahna chu nei teh reng e, en teh, sawng val rual te sawn thudik puang chhuak tu tur Hrangthan hnuni tihlum tum tute zawnga an hnu chhuiin Helai hi an rawn thleng a nih hi, a tih chuan pasaltha pahnih leh an val upa te, Lalsanghlei te chu an meng phawk nasa kher mai. Hrangtlinga bawk chuan, Mahse, in tana van duai thlak takin an kap fuh lo hlauh a, a tih leh chuan Lalsainguran vin zet hian, Hrangtling a tawk ta e. I ngaihruatna mai mai i sawi a ni. Zal hranga thil tih vek a nih hi. Zal hranga kha zawng hmu ila, a lu i la nghal zawk ang u, a ti tun tun a. Hrangtlinga chuan, Saingur, a han ti kher a. Chutia pasal tha tuai tirin a hming puma zah lo taka a lo ko chu a thinrim kher mai. Hrangtlinga chuan sawi zawm lehin, Pasal tha Zal hranga chu zawn a ngai reng reng hleinem. Lal inchhungah a awm reng alawm, a ti ta mai a. Lal tual a awm zawng zawng chu Lal in lamah an hawi thap a. Kawngka ah chuan zal hranga ngei chu a rawn ding ta zan mai le. A kut lehlamin savun a tuam hi a khai bawk a. Tlangval ho chuan Saw le tiin silai cheng an kau nghal thap a. Mahse, Hrangtlinga'n ti lo tura a ti avangin an silai an dah thla leh sap sap a. Valupa ve thung chuan, He pa thil tih vek hi ni, khawnge kan dah tha ve nghal law law nge? tia kah thluk tawp tumin a silai chu a tin kawh nghal vah a. Chutih lai chuan Hrangtlinga'n tu pawh chet thawh in awm a nih chuan in thal ve nghal tawp ang, che lovin in dinna theuhah khan ding rawh u, che sawn hlek in awm a nih chuan kah thal nghal tawp in ni ang tiin a silai a lek chhuak ve ta a. Valupa pawn a silai dah thla ve in, Hrangtling, misual i hum dawn a maw? Eng rorelna nge ni ngai? a ti vin thak a. Hrangtlinga pawh chuan, Misual ka hum lovang, pasal tha zal hrang, kha lal in teng hneng zet Sanghleia lal inah khan enge i ti a, i kuta i ken kha enge ni? a han ti ta a. Pasal tha zal hranga chuan, Thil ka zawng a, ka hmu tawh e, lubung a nih hi a rim chhe tawh em em lehnghal, tiin a ner nung a. Chu veleh Lalsanghlei chuan, Awi awm loh loh, tukinah pawh ka en a, a ngai pialin a la awm a nih kha, a rim chhe lovang, a ti chhuak ta hluai mai le. Hrangtlinga chuan, Naute u, an pali hian hman nghal rawh u, a ti fiah nghal thak a. Lalsanghlei chu an man nghal mai a, mahse, pasaltha pahnihte leh val upate chuan ṭan an lo khawh ve tlat mai le. Hriangtlang val rual thinrim te chuan an lo hlau lo nasa mai a. Vahai val rual te lah chu an ngawi thap mai si. Chutia chil rawn an tum lai tak chuan val upa chuan Hriangtlang pasal tha te khan Malbeiah mi cho hlawm na nge? In naute mi chil rawn tir in tum tak mai a ti lung lung a. Chu auri a hriat rual chuan, Tlangval te u, lo kiang rawh u, keimah Hrangtlinga ka rawn kal e, Vahai pasal tha te kha lo inring rawh u, tiin Valrual karah chuan a tlan lut nghal zawk a. A laia an hual tuau tuau pasal tha pahnih leh Val upa te zinga Val upa chu a chem hriam zet chuan a han vei nghal zawk a. Val upa chuan a lu a hloh nghal teuh kher mai. A theih tawp a rangin a lo per sawn zauh a. Mahse, Hrangtlinga'n a chem la let a, a nghawng zawna a rawn vei leh chiah chu a indang hman ta tlat lo. A vannei a siamin a nghawng a fik hma hretin pasal tha Ngurliana'n Hrangtlinga chem chu a rawn khak per hlauh a. Chutah le Hriangtlang pasal tha pali te an rawn tlan lut ve nghal zawk bawk a. Chet an thaw ve dawn lai takin Hrangtlinga chuan Ngurluaia chu rang lutukin a dul zawnah a sat nghal a, chumi rual chuan a bula val upa pawh a tlawh nghal chawrh bawk a. Ngurluaia'n a chema a lo indang chiah chu a chem la let vatin a nghawng zawnah a chem chu a vai tlang leh nghal zawk a. Ngurluaia lu chu a per nghal nawlh a, a lu bungin lei a den hmain a dar leh a dar inkar a lu bung ah tak chuan a han sat leh nghal chawrh a. Pasal tha pa Alan Hriangtlang pasal tha te hmachhawn tuma a insiam rem tur chiah ngawngah chuan kuaiin a hnung lamah a theh thal nghal tawp bawk a, a tho leh tur chiah chu a hrawkah tak a han tlawh leh nghal chawrh mai chu A nghawng ruh tliak nghalin a nghawng chu a tlawh per lo chauh a ni ber e. Valupa a tlawh tluk pawh a lo tho leh chiah a, mahse Hrangtlinga chuan ban pharin, Ani hi chu i khawih tawh rih lo ang u. Heti maia kan tihhlum zawngin a nuamsa dawn lutuk a, kan lal Saingura'n hmu ve reng reng rawh se, a tih takah chuan an ding thap a. Insum har an ti ngar ngar kher mai. Pasal tha Zalhranga leh Pasal tha Aibawka ten Pa Ala leh Ngurluaia te lu an lak hnu chuan Hriangtlang Valrual mi 300 chuang thinrim ten an ruang an han chil rawn leh tak tak mai zawng. An ruh tak ngial pawh khawm tur zuk han awm lo vale. Hriangtlang Valrual te ke erawh thisen kai lo reng an awm lo thung a. Tikhan. Hrangtlinga then 28 na kan lo chhiar zo ve leh ta.